Lalpa min hmangaihtu hun tha leh hun lawmawm min siam sak hi kan lawm hle mai. Mi fel zawk te tam tak i tana tangkai em em mual an liam laiin keini i tana thawh hlawk lo te te e veini thleng hian min la ti dam a, nunna min pe kan lawm e, lawmthu kan sawi e. Hei zainain lawmna tur hlir awmin ka hria a, kan uat atangin hei a Guitar tum thiam te kan han awm chhoh ve leh zel a, lawmawm ka ti em em a. Lalpa i Lailu inkhawm te hi mi tam tak ni lo mai Lalpa nang chu kan hnenah i awm a ni tih kan hria a, a bul tanga tawp thleng min kaihruai leng che. Kan tih apiang i ropui nan chauh min hmansak ang che tiin i tanpuina Isua Krista hming ka rawn ti le. Amen. Bible chang kan chhiar anga Philippi Bungli Changlina Philippi Bungli Changlina YouTube lama tang te leh helai Bible chhiar duh te kan mai lo en pui duh te in awm tak a lo en ula Philippi Bungli Changlina chang lar tak a ni. Lalpa chuan lawm fo rawh u ka ti leh pek thin ang lawm rawh u in dawh theih zia mi zawng zawng hriat rawh se Lalpa chu a hnai engah mah mang suh. Engkimah tawngtai leh dilin lawmthu hril tel zelin in duhna te chu Pathian hnenah hriat tirin awm zawk rawh se. Tichuan Pathian thlamuana rilru reng reng a hriat siam loh khan in thinlung leh ngaihtuahna chu Krista Isua chuan a vel sak ang che u. Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Thupuiah chuan Lalpa chuan lawm fo rawh tih kha kan hmang dawn a ni. He ei a har ka ti hle mai a, in dawh thei zia mi zawng zawng hriat rawh se tih phei chu a keimah hi chu ka hlawh cham der hian ka hre thin a ni. Amaherawhchu ah ka in infak ve deuh na pakhat ka nia. Ka rilru chhe miah a lo lai hi ka infak ve a ni. Mi hian mi an ti bawi bawi min a hau bawi bawi thin mahse ka rilru hian a haw ngai lo va. Tumah huat nih ka duh lo a, ih ka ti bawng bawng a, min ti bawng bawng mahse ka haw chuang lo a ni. An tia kan nurse te pawh hian Dungte nang hi chu aw an tia enge ka ti. Ah han hau deuh bawng bawng chu i haw ngai lo a, nang pawh min hau bawrh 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 a. Hetiang hi tha a ni. Tam tak hi chu han hauh lek a haw em em te an awm a, ah kan han hrilh bawrh bawrh chiah ah kan han nawmsam loh a kam chhi tleuh na tura i lo awm ding a a tha em em tih a fiam tur a min fiam thin a, umm hei ka that ve na a ka rilru that ve na lai tak a nin ka hria a ni. Zainah hian Lalpa chu lawm fo rawh u ka ti leh pek thin ang lawm rawh u tih a ni a, Lalpa lawmna nun mai a har khawp mai mihring lamah chuan vei lamah session ah te kan en a ah tuipui lampang is tuipui bialtu JJ thusawi kha ka thlawp khawp mai a disable te tanah hian a ti an lo sawi chu kha ka lawm khawp mai a kan ram hruaitu te hian disable veina tak tak hi an nei em aw tih ka lang ka ngaihtuah hei ka sawi thin a kan bialtu bulah pawhin ka sawi tawh a hei eng nge chanvo an nei a eng nge hamtha nei tih te hriat chian te pawh a va chak ve le a va chak awm ve mawle tih ka zawt thin a an zawi ka ring thin a ka sawi te an sawi ngai reng reng lo a veng chu ah tawi teh khan disable kha a lo lam hrim hrim a ka lo lawm a. Ah, hamthanna ka va dui ni lo, kei ai a rethei damdawi inthleng phak zo lo te pawh hi disable an awm a ni. Golden card pawh neih siam ngaihna hre lo, hair care tih ngaihna hre lo, hei beidawng tak tak an tam a ni maw? Heng te tan hian Social Welfare Department a din chhan ang tak hian Ih heng lama tanpui nih sawrkar hian pe tam se tichuan disable ho an lawm anga Mizoram mipui pawh an lawm anga tih hi ka ring a chu chu Lalpa pawh lawm thu an sawi hi ka ring a ni. Mahni mi pakhat chuan min lo phone a disable tho nia Udawngte damdawiin awm ka duh ni tia engtia kan tih ang ka ti a ka lo chhoh chuan ka lo chhoh theih chuan motor hman man hi min tum sak la a ti a. A motor man man kha kawng a chheng a chhe ber a sang sarih sang riat vel kha ngai dawn a ka lo nei mai bik si lo a khatiang te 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 ka ngaihtuah khan aw Lalpa malsawmna lo luang lu se midang tanpui ka va chak em ka ti nih chu. Helai kan damdawi ah pawhin tanpui ngai tam tak an awm. Mahni a damdawi a lo awm a, chu pa chu theih tawkin ka tawngtai sak a. ka fuih bawk a ka hrilh bawk a hei distable an tia heng ho te pawh hian kan sawi kai luk anga hei bible nen a inzawm na a ni a heng te an khawngaih thlak awm em em mai a ni heng te sawrkar te hamtana dawng ve sela lalpa hian lawmthui nasa tak hian hei mi vang ten sawi thei ni se tih te ka rilru a lang ve a ni. Lalpa lawm dawn pawhin nat nei min bawh bet tlat a, Pathian hremi em em a nih loh khan chuan lawm thu an sawi nachang kha a hre lo mai thei ni. E ka kal thei lo lawm thu an sawi tlat mai chu tih te pawh kha rilru khan a lang theiin ka ring a. Tin hei damdawiinah pawh hian ka ti thin a, damlo mi chi hrang hrang kan hei kan uat phei khi chu aa mi chi tin mi chi tang hi kan leng zah hi deuh ber mai a. A tawng huat thu suah a in mi nen a in lo mi nen maw vel lut thar pawh a case khi kan en ka a case khi a naupang te a nia a case khi a dan vak loh hmel riau mai a ah khami lampang doctor khan lo en deuh bawk sia ngaihtuahna a ti thui khawp mai ni. Hei nakinah goal a hi kan chang a kei chu heng pawh thusawi ka thiam vak lo ni chu a thiam ka ring a lo tawn dawn a nia ih Pathian inhmuh chu an pawh lo campaign sila tha ang chu ka tawn loh thil hi ka thiam vak lo a ni hian chuan a hrilh thiam dawn reng ka hria a chhan chu ih Pathian a hmu chiang em em in ka hria hei ih ka lawmpui khawp mai a hei an. A nupui hi ka thiannu ve ngawih ngawih nia ni hma atanga ka thiannu kha a ni ve a ih ka ti thin a heng te ta lah hian ih Lalpa lawmna Lalpa atanga chakna Lalpa hmuh chian theihna an neih tak tak an keini helai lo kal te nasa tak kan tawngtai pui an ngai hle in ka hria. Zainah hian inngaihtuah ta ila, helai damdawi lo awm teh a ni i dam lo va i lawm em han ti ta ila, ka lawm teh chiam lo tih awm a, then chuan a ka lawm khawp mai pawh tiin awm ka ring a ni. Hei kan zingah ka khum bul mi ka thenawm pa pawh zain chu hmel ka han hmu hlawl mai a, enge naktuk a chhuak tur hi a Number one te chhuak tur phur ang deuh khan lo phur ve deuh nge ni ka hre lo a. A chhuah hnuah pawh duty an nia, an duty pawimawh em em mai a. Khawngaih takin a bik takin kan chah duh a, nun thar lo nei ve tawh rawh tih hi ka chah duh a ni. Pawimawh khawpin ka hria a. Kan innghahna tlak loh kan sipei tam tak lo awm tih ka ti thin a. Ram veng tur leh mipui thlamuan tur hi hriau te reuh te enkawl dam hi inngai ziah mai ka ti ka hau thin a. Kha WhatsApp a awm lai phei kha chuan a tam zawk hi zirtirtu leh Police hi an ni, zu vanga boral hi an tam em em mai a ni, a pawi ka ti khawp mai. Chuvang chuan inngaihtuah chiang ila engkimah lawmthu hril te Pathian in kan duh te hriat te lawmthu te pawh hril bawk ila kan tih theih loh hi min sut kuak sak hi Pathian tum a ni a, chutah chuan keimahni pawh ila tih ve theih kan ni a hei kan thalai kan naute pawh an lo inkhawm a. Leina a lawm khawp mai a, lo tel zel tun ka sawm bawk a. Tun atanga Pathian hre lo a kan awm a nih chuan pasal in neuanah pawh zu in min neih veih chuan an va tek tek mai dawn chu a ni aw. Zu in mi hi tam tak hi chu fel tak tak awm mahse an ruih tawh chuan atna chi khat hian a man ve a, Satan hian thu hi sawi thin a ni. Chuvang chuan pasal lo nei leh ngaihzawng nei tur a theih hram chu a hmel tha kha lo en lo la, Pathian tih mi a innghahna tlak a ni em? Hei hian neite kan chhungkua hi Pathian ramah min hruai thleng em tih te ngaihtuah ula ka duh khawp mai. Tin, YouTube a lo ngaithla-tu leh lo thlir-tute pawh. Zaina hian Lalpa lawmna nun hi a pawimawh kei pawh hi Lalpa lawmna nun ka neih loh lai khan chu khumah khan ka muah ka lung ngai reng mai ni. Engati ka dam theih loh mumangah chu kan tlan chak em em a, a to khua lo var leh a ngai te lawm hi a har em em mai ni. Mahse ka tlawm i Lalpa hnehna hla mawi tih te hla te kan han thian parin a nen kan han buatsaih chhoh ta a. He mihring hian beisei tur a neih tawh loh pawn, mihringah innghahna tur i nei tawh lo nih pawn Isua i la nei lo. Tawh, Isua Krista kan la nei a ni. Chuvang chuan Zainah hian inzirtir leh inhrilh nawn fo hi kan ngai mai a. KMP Sunday School kan kai a, kan inzirtir dan chuan Mizo te drugs ngawl vei zu ngawl vei awm lo tur awm ang tak hi kan ni a, a tam ber kan ni. A chhan chu Pathian thu te hi a kan ngaithla liam puat a, chu chuan ka nun a khalh ngil em? Chu chuti taila ka tan a tha angem? Ka tan a tha lo angem? Kan tan a tha lo reng hi kan ban a, kan tan a tha awm reng hi kan ban duh lo. Hei pawi em em a ni. Satan hi a fing khawp mai a. Min beih dan hi chi hrang hrangin min beih a. Tunlai chuan lerhna thlarau te a awm a, a ngaihzawng chu neih tur a ni. A keini hi kan hmu zo lo hei kan nei lo ni mai a, nei rawh u, amaherawh chu Lalpa ah dil rawh u. Hei pawh ka dil ve alawm, ka han dil uluk khawp a maw? Tlem a hmai hlai ni se, biang sum nei se te, a pian zawng zawng kha ka duh nghal. Ka duh thusam hi chu Lalpan min pe se, a hmel tha ngawt ang. Mahse an vang em a ni. Zainain kan sawi duh lai tak chu tawngtai hi kan uar hi ngain ka hria. Tawngtai kan neih tlem na nana chuan kan nun hi a ro ngei ngei mai a ni. He khawvel hi tih tak takah chuan han en ta ila, cham reng pawh i tum ila a cham reng theih, hei ka khum bul mi ka thian a tia kan thiannu hian kan ti tia kei chu thi ka hlau tlat a tia engati nge ka tia a ka hlau tlat a tia ngati nge ka tia a ka hlau a ni ti tawp mai hlau engmah kan la hmachhawn dawn tho tho a. Chuan tina bulah ka la ti leh nghal a, thih hnu khan han har reuh tai la kuang khan ka ti a, chu hlei lei chu suih ka thawi ti pik nghal em min ti a. Isua hian hlauhna thlarau min pe ngai lo a, mi a pian thar tak tak chuan eng pawh hi tih kawp chuan thihna pawh ka tan hlawkna a ti lo. Zaina hian enga ti nge kan nunah hian hlauhna kan ngah em em. Kan thiannu ka sawi vang pawh ni loin a hrim hrim la. Covid a lo leng a, kan hlau ber a. Inkhawm loh tur an ti kan zawm a, buhfai leh gas lak dawn chuan kuva leh sahna a intheh tho bawk si. A eng hi nge kan hlauh le ka ti. Covid ka vei khan a hrawm khawp mai min treat dan kha. Ka vei tih an hriat vel leh khan ka khum atanga hei tuna goal a awmna hian an ding thap a, a bak kha chuan lo kal ngam lo reng reng mai a. Chuan ka tawngtai ta a ni. Lalpa, Covid vei te tan tunah in ka tawngtai a. Ka tawngtai thin, chu natna chu Lalpa ka thleng a, mahse Lalpa ka lawm e ka ti. He Bible hian lawm tur min ti tlat mai a ni. Chuan Lalpain ka thinlungah thu sawi chu i thi lo ang, a hneh thei a ni tih ka hriat tir ang che tih ka dawng ve tawp mai a ni. Ka lawm em e cabin ah keimah chauhin ni li leh ni thum leh zan thum ka awm a, han ngaihtuah tu che tha thei bawk si lo mahni chu han mut tleng mai kha chu a hrehawm dang a dang dai khawp mai. Chuan ka rawn chhuak dawn gate keeper te zan a kan inchimei kan inchimei bawk ka vei tih hriat kha chu BCC hian chhan chu min hlat phak mai gate pawh kha hmawlh sei tawk khan hawlh hawng a pawisa phir ang khan ka kal reng pawt khar leh a. Aw, nizan hmasa pawh ka vei tawh awm reng chiah aw nga ti ka ti a. Chuti chuan mi hi kan in treat dan atang hian rilru hi a nain a na lo thei a ni. Chu chuan Zaina in kan sawi duh chu mi chu no an thatna tur chuan na Bible pawn vaw rawh naupang chu vaw hlum dawn si lo ti. An thatna tur chu hauh miah miah tur kawng dik an zawh theih duh chuan Amaherawh chu kan hauh khan awmzia ni se tih hi ka duh a ni. Zainah hian helai lo kal te leh helai lo inkhawm thei lo te pawn kan khuangli te an hriat atang thlamuan an chan theih nan tawngtai ila ka duh a. Zainah hian tih tak zetin i tawngtai ila, Lalpa ah hian lawmthu hrilh ila, amah chuan ti lut ila, amah chu kan inngahna lo ni sela. Hri hi la leng dawn chauh, natna la thleng dawn chauh. Mahse Bible chuan te tih kha Ai ka thupek leh ka dan inzawm chuan ai kupta chunga hri a len ang reng reng kha inchungah a leng tawp lo kei Lalpa a ti damtu che ka ni a ti a ni. Chu chuan ai kupta Israel fa mite nen a sawi kha keini hnena a sawi pawh a la ni reng a ni. A rinawm a ni. Chuvang chuan hei Bible ah khan a thleng ching em em a, an hmai an khuang a tih te kha Covid lai khan ni a hmai ni sarih an khung a, puithiam an en te an hleuh chu ni sarih dang an khung leh ang tia lockdown kha ni sarih ania Bible ah khan a awm vek. Chuan ni sarih dang an en te chu khung hrang leh ang, ni sarih pasarih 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 chu 14 a ni, ni 14 kha guarantee kan ni. Kha Bible ah khan a awm vek hri len tur thu te kha a awm, an hmai an an khuang tih te pawh a awm a ni. Puithiam an entir na tia puithiam ai chuan doctor te ni tawh tunah chuan maw doctor te khan kan natna kan ve kan film leh film lo khan en tawh bible an lo inziak vek mai na kinah chuan hrimak tak tak na thiamna pawh a sang dawn a ni chu hunah chuan thlaphang lo kan awm thei tun vein atang hian tun darkar leh tun hun atang hian inbuatsaih ila Pathian i au ang i tawngtai nasa ang u engkimah lawmthu kan harsatna kan manganna zawng zawngah lawmthu hril tel zel ila Pathian kan lama tan chuan Lalpan min ti dam em em ang tih ka ring a ni. Hei kan thiannu te nupa hi han en ila Mawitei hnum. An ni chu zai thei zia zang zai chi pawh a ni lo, sawl lo chi pawh a ni lo, mi zingah pawhin mahse Lalpan fanau ro chan atang amah hlasat zai rawngbawl thei fapa duhawm tak mai an pe a ni. Nu leh pa ina kan thawhna kan faten malsawmna an dawng thin tih hi a langin ka hria. Chuvang chuan malsawmna kan thlah te, kan nu leh kan pa, kan unau te thawh rah hi kan seng a ni. Thil tha lo i tih chuan i chhuan chhuan leh te thleng khan thil tha lo um zui tur thu Bible te pawh min hrilh. Chuvang chuan thil tha i tih ila. Zainah in lai lo kal te pawh ka kawng zawh i ka fa ten, ka ftu ten zawh ve se kan duh em? Kan duh lo ang. Chuvang chuan entawn tlakin i awm ang u. Kan khum bul mite entawn tlakin awm ang u. Natna khuma kan mut bul te, kan awmpui te, kan nupui kan pasal ten kan nunah Krista chanchin mawi leh tha an hmuh theih nan tawngtai nasa takin i bei Lalpa hniah lawmthu hril tel zailin kan duhna te i thlen fo ang u tiin kan insawm e. Pathian thu kan chhiar leh kan sawi tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Tawngtai lawk ang. Aw Lalpa, i thu tawi te kan puan chhuah tak te, a ngaithlatu lo thlirtu ten tisa leh thlarau hlawkpui kan neih theuh theih nan kan za vai atan a mal min sawmsak turin i malsawm khaw leh tanpui thil tih theihna leh venhimna Isu Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.